Thlirtu leh ngaithlatute kar thar thawh tan ni chibai leh vek u le. Nizan lamah FIFA Club World Cup te khel a nei a, Liverpool inkhel result te bakah football thuleng te thlir a ngaihthlak hona innei leh dawn ang aw. Sawi tak angin FIFA Club World Cup inelna chu nizan khan zawh fel a ni ta a, thlaliam ta ni 14 atanga US rama neih tan hi nizan khan a hmawr bawkna chu neih a ni. Inkhel hmuhnawm takah Mi tam takina an beisei loh zawk te pawh ti ta ila, Chelsea lamin hnehna an chang a, harsa lutuk lovin an khingpui Paris Saint-Germain hi si thum fai ngawtin an sawp. Kan sawi tak ang khanin inkhelh hma keimah pawh hian kan thiante leh kan thawhpui te, hmun hrang hrang kan thiante ho kan han zawt khawm a, Paris Saint-Germain chak ring an ni deuh vek hlawm mai a, chutih rual chuan Chelsea tan te pawh Hnehna chang tura an inngaih te pawh an sawi ve bawk a, tin Ronaldo Nazario ngei pawh khan inkhelh hma khan media ten an kawmna Paris Saint-Germain hi vo lawkin Chelsea chu Chelsea an ni a, Barcelona that ber lai pawh hnehtu an ni bawk. Chuvang chuan Paris Saint-Germain hian hneh sangin an khelh a ngai lova, team tha tak an hmachhawn dawn a ni tih inhre rawh se tiin Ronaldo Nazario pawhan a lo sawi zauh mai a. A sawi ang ngei hian Chelsea team chuan Paris Saint-Germain hi an hneh a ni. UEFA Europa Conference League champion leh UEFA Champions League champion te inhmachhawnah hian Chelsea lam hian goal shot tum 10 an nei a, Paris Saint-Germain hian goal shot tum 8 nei thungin inkhelh pumpui thlirah ball possession leh in pass dik kawngah erawh rin lawk ang ngeiin Paris Saint-Germain an chungnung zawk a, goal khung kawngah erawh Chelsea lam a van nei zawkah an tang ta thung a ni. MetLife Stadium, New Jersey-a inkhel hmuhnawm takah hian a tir atang game a tang nghal phat phat khawp mai a, minute riatna Chelsea an hlauhawm nghal. Enzo Fernandez an box chhungam Joao Pedro chu ball a pe lut a, Joao Pedro hian lo kheng zauhin Cole Palmer atan ball hi a tawk chiah mai a, ani hian goal-ah a chhuih. Goal mouth-ah a kal lo chiah chiah a, A mouth-ah chuan kal se Donnarumma hian a save hman a rinawm lo va, a en hman deuh trawk a ni. Minute 60na Fabian Ruiz chuan veilam sir atangin ball tha takin a dah lut a, Desire Doue chuan a lo la chat. A laia ding Hakimi tan ball a dah phei a tum a, hei hi tlang se chuan a goal ngei a rinawm. Mahse Chelsea defender Cucurella chuan tha takin a lo dan sak a ni. Minute 18na dinglam sir atangin Doue bawkin ball a la lut leh a, Goal-ah a chhuih. Veilam sirah a thlawk lut ngei dawn niin a lang hman a, mahse Chelsea goalkeeper sawisel hlawh tak mai. Robert Sanchez chuan ropui takin a lo ben chhuah sak hman a ni. Minute 22na goal kan hmu ta a, dinglam sir atangin Gusto chuan hun tha a nei. Mahse mah hian ti mai ta loin Beraldo chu chiang taka a bum hnuhin goal Palmer atan a dah phei a, ani hian veilam kilah ball hi dah lutin goal mawi Cool zet mai kan hmu a, sikhat faiin a team hi hma a hruaipui zui bawk. Hemi hnu hian Paris Saint-Germain hian an nawr zui a, mahse minute 30na goal kan hmu leh nghal. Ousmane Dembele ball pek sual atangin Levi Colwill chuan dinglam sira tlan Cole Palmer atan ball tha takin a vawrh phei a. Ani hian a thiamzia lo lantir ve leiin Vitinha leh Beraldo te a bum hnuah goal-ah a chhui a, goal cool mawi zet mai kan hmu chhunzawm leh. Tihian Sihnih fain Cole Palmer hian a team hi hma a hruaipui zui ta a ni. Hemi hnu hian goal dang kan hmuh belh mai lova, first half-ah goal a lut tawh dawn lo niin a lang hman. Mahse hun tawp hma hret minute 43naah Chelsea lam hian si thum fain hma an hruai der mai. Paris Saint-Germain tlar hnung leh an lai lam te an buai tak meuh meuh. Palmer chuan a laiah thu ball tha zet mai a dah lut thut mai a, Joao Pedro tlan lutin Paris Saint-Germain defender ten an hmu hman meuh lo. Tibuaitu awm lovin mawi zet mai goal ah a khung a, Donnarumma chu a chip kan mawi chiang hle. Tihian Chelsea hian si thum faiin hma an hruai zui ta a ni. He goal khungtu Joao Pedro hian Chelsea a zawm hnuah goal thum a khung tling ta der mai. Minute 45na Paris Saint-Germain tan Hakimi ball cross tha zet mai chu Joao Neves chuan goal-ah a tauh phei a, veilam sirah ball hi a lir lut teuh hle. Mahse Robert Sanchez chuan tha takin a lo man sak leh hman hlauh a ni. Second half an tan a, Kvaratskhelia chuan veilam sir train ball a tlan luh pui a, goal-ah a chhuih thut mai. Sanchez bawkin a lo dan sak leh. Minute 52 na a inher chhuak a, Paris Saint-Germain lamin an khung ngei dawn niin a lang. Ding lam atangin Vitinha chuan ball tha zet maiin a dah lut a, Ousmane Dembele chuan ball hi lo la chatin inhnaih chilh zet mai ang goal ah a shot a, ropui zet maiin Robert Sanchez chuan a lo dan sak. Hei zet chu world class save kan ti thei ngei tawh ang. A nipui rauh hi sawisel tawk thin viau mah se final ah zet chuan a che ropui hle mai. Minute 68 na bench atang rawn lut Liam Delap chuan Chelsea-in an counter atangin hun tha a nei a, goal mawi a khung teuh hle. Mahse a goal chhui chu Donnarumma chuan a lo ben chhuah sak hman zeuh a ni. Minute 80 na Delap chuan hun tha a nei chhunzawm leh a goal ngei tawhin hei phei chu a rinawm. Beraldo tihsual nang chingin Delap hian ball a luhpui a, tibuaitu awm tawh lo mahse Donnarumma chu a pal tlang zo lova, goal a khung lo. Minute 84 na red card kan hmu a, Paris Saint-Germain midfielder Joe Neves chu a che mawi lo hle. Chelsea defender Lubuka Cucurella chu a samah a kek dak awrh mai a, han pawh deuh awrh kha a chak awm ve deuh ni tur a ni. Referee chuan yellow card an pe phawt a, video assistant referee a en dik a nih hnuah yellow card hi hnuh kir a ni a, red card pek a ni ta zawk a ni. Hemi hnuah erawh thil danglam sawi tur a awm ta lem lo va, Chelsea hi World Champion an ni zui ta a ni. Inkhelh a zawh hnu hian buaina a chhuak zui chiam mai a, Paris Saint-Germain lam hian an hrethiam lo nge ni. Luis Enrique hi buaina a tel ve nghe nghe a, Joao Pedro chu a rek thal deuh tawp mai a, FIFA lam hian ani hi an hrem ngei a rinawm. Chelsea an chak ta hi Premier League club te tan chuan a lawmawm ang reng viau tur a ngaih a ni. A chhan chu UEFA Champions League season hman zawh takah khan English Premier League club te an ngam khawp mai a, league stage ah City an hneh thei a, round of 16 ah Liverpool chu pet thlaiin quarter final ah Aston Villa an hneh leh a nih kha. Tunah Chelsea team an hmachhawn leh a, English Premier League club tha te chu an hmachhawn deuh vek kan ti thei ang. Chutah chuan Chelsea team hian an tu dai thei ta a ni. FIFA Club World Cup nei zawh a nih hnu hian mimal chawimawina hun sem a ni a, mimal chawimawina lamah best player ah hian Chelsea player pawimawh final a goal hnih khungtu Cole Palmer chu thlan a ni a, best young player ah Paris Saint-Germain player pawimawh Desire Doue chu thlan niin best goalkeeper ah Chelsea goalkeeper Robert Sanchez chu thlan a ni ve bawk a, fair play ah hian Bayern Munich te chu thlan an ni bawk. Top scorer hi pali lai an awm a, chungte chu Angel Di Maria, Gonzalo Garcia, Serhou Guirassy leh Marcos Leonardo te an ni a, anni hian inelna nei zawh takah goal li theuh an khung a ni. Tihian Chelsea team hian hnehna an chan tak avang hian Club World Cup atang hian sum an hui lut hnem khawp mai a, nizan lamah khan hemi chungchang an tarlan danah Chelsea lam hian US dollar maktaduai 29.5 vel lai an hlawh chhuak niin an tarlang. Pre-season tour inkhel result pakhatah lut ve leh ta ila, nizan lama inkhel hmuhnawm takah Diego Jota a sunna hun an neihna inkhel hmuhnawm takah Preston leh Liverpool te inhmachhawnah Liverpool lamin hnehna an chang a, Diego Jota hriatrengna an neihna inkhelah hian goal thum goal khatin division hniam lam tlap hi an hneh. He inkhelah hian sawi tak ang khan inkhelh hmain Diego Jota a hriatrengna hun neih a ni a, Liverpool tantute leh player te leh coaching staff te mittui tla pawh kan hmu nual a nih kha. He inkhelah hian Preston lam hian goal shot tum kua an nei a, Liverpool hian goal shot tum 15 an nei ve bawk. Deepdale Stadium-a inkhel hmuhnawm takah minute 33 na Szoboszlai a siamsak atangin Liverpool tan an defender Conor Bradley chuan hma an hruaina goal a rawn khung a. Second half minute 53 na bench atanga rawn lut Darwin Nunez chuan an goal hnihna khung leiin Preston team tan minute 83 na Lindsay chuan an si phurh a rawn su then a, mahse hun tam pawh a liam hma minute 88 na Doak a siamsak atangin Cody Gakpo chuan an goal thumna a rawn khung leh a, goal dang lu belh zui ta lovin Jota an hriat rengna inkhel hmuhnawm takah Liverpool hian hnehna an chang zui ta a ni. US Major League Soccer lamah lut leh ta ila kartawp inkhel hmuhnawm takah Lionel Messi chuan a ropuina a lantir leh a, an khingpui Nashville chu goal hnih goal khatin an hneh. He inkhelah hian Inter Miami hian goal shot tum kua an nei a, Nashville hian goal shot tum riat an nei ve bawk. Inkhel pumpui thlirah pawh Inter Miami an chungnung zawk a, point thum an phu ang ngeiin an hlawh chhuak. Chase Stadium-a inkhelah hian inkhelh tan atanga minute 70 na lekah Lionel Messi chuan free kick atangin mawi zet maiin hma an hruaina goal a khung a, Nashville goalkeeper kan dem theiin a rinawm. A dinna position-ah Lionel Messi hian a chhui a, a dang hman ta lo a ni. Chutih rualin Messi hi chu free kick specialist kan ti ngei tur a ni. Hemi hnu hian Nashville hian an nawr zui a, an thawhrah pawh sengin minute 49-ah Mokhtar chuan an si phurh a rawn sut a, game boruak pawh a tang zui hle. Amaherawh chu minute 62-naah Nashville goalkeeper a che sual leh ta ngei ngei a, Nashville goalkeeper hian Inter Miami forward Lionel Messi hi ball a pass hlauh mai a, a hma zawn che ding hi a pass ta a ni. Messi tan thelh phal chi a ni ta lova, goal tha bik khungin goal hnih goal khatin hma an hruai zui ta a ni. Nashville hian nawr zui mahse goal dang a luh belh ta lova, Inter Miami hian Messi goal hnih khung hmang hian goal hnih goal khatin hnehna an chang a, point thum an hlawh chhuak. Tihian table thar berah Inter Miami hi pangana an insuan chho va, midang aiin khel thumin an la khel tlem bawk. He inkhela goal hnih khungtu Messi hian a zawnin game nga chhung chu goal hnih a khung tling ta vek mai a, Major League Soccer bikah an ni. Inelna kal mekah goal 60 khungin a chung berah Sam Surridge chu a rawn ni rual ta a, goal khung tam kawngah a chung berah a awm tin a nih chu. Inkhel result lam chu kalsan ta ila, football thulengah lut dawn ang aw. Tun tum chu Manchester United lam atangin bul tan dawn ta ila. United lam chuan nizang khan thu thar an rawn nei a, goalkeeper thar chu seng luh an tum ngei ni tur a ngaih a ni. United hian Club World Cup-a che chhe lo tak mai, Botafogo goalkeeper John Victor chu seng luh an tum thu puan a ni a, ani seng luh tur hian pound million paruk vel pawh theh chhuah an tum thu tarlan a ni. United lam hi tun dinhmunah goalkeeper-ah an buai khawp mai a, an first goalkeeper Andre Onana chu training na hliam a tuar a, hemi vang hian hun rei tak a chawlh a ngaih tur thu puan a ni. Hemi vang hian mi thar an zawng chho tan ta a, kum 29 a upa John Victor hi seng luh an tumin a rinawm. Luis Enrique pawipain ngaitlawm tak ni ngei tur a ngaih a ni. Nizan FIFA Club World Cup final an khelh hma khan media ten an kawmnaah star ropui tak i hniam tia zawhna zawh a ni a, Luis Enrique chuan, Kei hi star ka ni lova, player te angin star nih pawh ka duh ve lo a ni. Kawtchang pawh hian star nih ka duh chuang lova, kei chu mi tu emaw a hna tui tak, coaching luhchilh hnua tui em em mai, a hna thaw lai tui taka thawk mai chauh ka ni a, star nih ka tum lova, Ka hna hi ropui taka hlen chhuah ka tum mai a ni tiin Luis Enrique chuan a sawi. Transfer kawngka inhawng mek a boruak ngah em em mai. Viktor Gyokeres pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Gyokeres chuan nizan lamah khan media ten an kawmnaah tun dinhmunah hian Harry Kane te, Erling Haaland te, Robert Lewandowski te angin theihna sang tak ka nei a, anni huangah hian kei pawh hi ka inziak lut ve thei tawhin ka hria. Sporting Lisbon tana ka thil tih te kha in hre theuh ang a, top level-ah hetianga rei hi tha taka inlan pawh ka tum dawn a ni. Tuna kan sawi tak te hi mi ropui tak an ni tawh a, kei pawh ka la ropui chho dawn a ni. Season liam ta Sporting Lisbon tana ka inlan ang khanin ka inlan chho thei reng pawh ka ring a, chumi ti tur pawh chuan theihtawp ka chhuah mek zel a ni tiin a sawi. Victor Gyokeres hian thuthar nizan lamah khan a nei nual mai a, An club hotute lam chuan training tura a kir duh loh avang hianin hrem an tum thu an sawi tawh a, Fabrizio Romano-a'n a tarlan danah Arsenal nen hian an inrem tep tawh ni te pawhin tarlan a ni tawh bawk. FIFA Club World Cup neih zawh tak chuanin boruak a nei lian chho khawp mai a, sum pawh an hui lut hnem hle ni tur a ni. Gianni Infantino chuan hemi chungchang an zawhna hi chhangin, Infantino chuan mi tam takin Club World Cup hi an sawi sel a, kan han nei ta che a, a that zia chu kan hmu ta ngei e. He inelna hian sum pawh a thawk chhuak hnem khawp mai a, billion hnih chuang daih he inelna hian a thawk chhuak a ni. A tirah khan mi tam takin min sawi sel a, amaherawh chu a rah tha chu kan hmu ta a ni lawm ni. Inelna hlawhtling takin kan nei thei a, chu chu thil lawmawm tak a ni bawk tiin a sawi. Tin, Infantino chuan FIFA Club World Cup an nei leh tur chungchanga an zawhna pawh chhangin, Khawlum vangin kan buai khawp mai a, Innelna kan nei leh hunah chuan stadium chung khuh thei kan nei tawhin ka ring tiin Infantino chuan a sawi zui bawk. Alejandro Garnacho pawhin thu thar a rawn nei a, Garnacho chuan chhuah a tum ngei thu puan a ni. Hemi chungchang hi Fabrizio Romano chuan a rawn ti chiang tawh a, amaherawh chu Premier League-ah la khelh chhunzawm zel a tum thu a sawi. Alejandro Garnacho hi United lam hian a chhuah an phal sak tawh a, Saudi Pro League te nen sawizawm an hlawh hman hle. Mahse Garnacho hian Saudi Pro League lam sawmna hi chu a hnawl fel tawh a, Premier League club amah duhtute chu zawm a tum thu a sawi. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danah Bradley Barcola contract chungchang pawh Paris Saint-Germain chuan tungkar chhung hian an tihfel tur thu an puang chiang ta a, an club a chhuahsan loh tur thu leh chhuahtir tumna pawh an nei loh thu an sawi. Barcola hian duhtu a nei hraw ang reng khawp mai a, Premier League atang te, La Liga lam atang te pawhin sawmtu a nei thahnem hle. Amaherawh chu Barcola hian chhuah a tum loh thu a sawi chiang ta a ni. Football Insider lamin a tarlan danah United leh Arsenal te chu hmakhalhin Ollie Watkins chu Newcastle United chuan seng luh an tum thu an rawn sawi ta khauh mai a, a man atan hian pau million za vel pawh theh chhuah an hreh lo nia tarlan a ni. Ollie Watkins hian sawi tak angin duhtu a nei thahnem ang reng khawp mai a, Newcastle United pawh a duh zingah an rawn tel ve leh ta. Sky Sport lamin a tarlan danah United leh Barcelona te pawh tungkar chhung hian Marcus Rashford chungchangah an inbe chho tan dawn ta niin a lang a, Sky Sport lamin hetianga a tarlan takah chuan Rassi hi Barca lamah kan hmuh a rinawm. Transfer kawngka inhawng mekah Marcus Rashford hi Turkish atang te, Saudi Pro League lam atang tein sawmtu a nei nual mai a, amaherawh chu Barcelona zawm tur hian thutlukna a siam tawh a, Barca tan hian season tharah chuan a khel kan hmuh ngei a rinawm. Chutih rualin loan bak chuan Barca hian leseng luh an la tum rih lo a ni. Football pandit hna thawk mek Emmanuel Petit pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Cristiano Ronaldo chungchangah a ngaihdan a rawn sawi. Emmanuel Petit chuan Cristiano Ronaldo hi football-ah chuanin ani hi entawn tur lian tak a ni a, chu mai piah lamah Football bikah chuan role model kan tih ang chi hi a ni reng tawh ang. Football history ah hian entawn tlak hi mi tam tak an awm lem lo va, Messi leh Ronaldo te hi chu entawn reng tawh tur an ni thei dawn e, tiin Petit chuan a sawi zui bawk. Liverpool lam pawhin nizan lamah khan thu thar an nei a, an tlar hnung lam thuam chak an tumna kawngah Magayi chu seng luh an tum ngei tur thu an sawi ta niin a lang a, A man atan hian pau million 40 theh chhuah an tum thu an sawi. Liverpool lam hi an defender Konate chu a chhuak ngei dawn niin a lang tawh a, Liverpool in contract an hlui chu a hnawl thu puan a ni leh tawh. Hemi vang hian Real Madrid lamah kaltir an tum tawh a, a man zat vel hian Maguire hi seng luh an tum ve leh hmak dawn a ni. Gueye hi tun dinhmunah Chelsea pawhin seng luh tumin ṭan an la ve mek bawk. Liverpool hian thu thar an neih chhunzawm ve leh ta a, nizan lamah khan Real Madrid in chhuahtir an phal tur a ngaih Rodrygo chu seng luh tum zingah an tel thu an rawn sawi ve leh ta. Rodrygo hi news rin tlak takin an tarlan danah Real Madrid lam hian a manah pau million 80 vel an phut niin a lang a, TBR Football lamin hemi chungchang hi an rawn tarlang tawh a ni. Brazil forward pawhin chhuah mai a pawi ti tawh lova, Premier League lam atang hian seng luh tumtu a ngah chho ta hle. Tun dinhmunah Liverpool leh Arsenal te hian ani hi seng luh an tumin a rinawm. Chelsea lam pawhin thu thar an rawn nei ve leh ta a, nizan lamah khan Barcelona lamin chhuahtir an phal tur anga ngaih Fermin Lopez chu seng luh an tum tur thu tarlan a ni ve leh ta khauh mai a. Fermin Lopez hi tun dinhmunah Barca lam hian a chhuak dawn a nih chuan Euro maktaduai 75 velin chhuahtir an phal dawn niin a lang a, hei hi English Premier League lam te hianin an awt chho tan tawh hle. A duhtu zingah Chelsea lam hian thawm an rawn nei ring ta ber mai a, Barca atanga tun hnai lawka player thar lo seng lut tawh Chelsea lam hian Fermin Lopez hi an seng luh leh mai te pawh a rinawm. Manchester United tantute tan pawh thu lawmawm hriat tur a awm hnai ta niin a lang a, nizan lamah khan Sky News lam ten an tarlan danah tun atanga rei lo teah Bryan Mbeumo chu an seng lut thei dawn ta niin a lang a, Sky News lam hian an tarlan dan chuan tun kar chhung vel hian an intifel thei dawn niin an tarlang. Mbeumo hi tun dinhmunah a khelh mekna Brentford lam hian a manah hian Euro maktaduai 70 vel an phut niin a lang a, hei hi United lam hian an la pe ngam chiah lo niin a lang deuh a, tungkar chhung hi chuan an indawr hlawhtlin theih erawh a rinawm ta hle. Tottenham Hotspur tana lo inlan tawh English goalkeeper hlui Paul Robinson point thu thar a rawn nei a, court offside lamin an tarlan danah Arsenal lamin an roll thar Ethan Nwaneri an chhawmchhaih dan chu tha a tih loh thu a sawi. Paul Robinson chuan Nwaneri hi player tha tak a ni tawh a, Arsenal-ah pawh hian hmun lum chang thei turin a tha tawk tawh a ni. Chumi tur pawh chuanin chumi tur pawh chuan a theihna hi a lo lantir fo tawh a, Arsenal team in hun tha tam tak an pe duh lo hi chu thil fair lo tak a ni. Nwaneri hi player tha tak a ni a, a thil tih thei pawh Arsenal hian an hmu tawh e. Contract thar a ziak dawn a nih chuan hun tha pek tam a phut ve tur a ni tiin Robinson chuan a sawi. Arsenal team lamin a seng luh tuma an hel mek. Benjamin Sesko point thu thar a rawn nei a, ESPN leh team tawk lam ten an tarlan danah duhtu a nei hrawh chho tan ta hle. Arsenal an hmanhmawh a ngai tin a nih chu. Tun dinhmunah Benjamin Sesko hi sum tam tak hlawh turin Al Hilal lam chuan an sawm mek a, Serie A lam atang pawhin seng luh tumtu an thahnem tawh hle. Hetiang a nih takah chuan Arsenal hian mimal inremna an lo neih pui tawh. Benjamin Sesko hi an seng luh vat a ngai dawn ta a ni. Tun dinhmunah RB Leipzig lam hian Sesko manah Euro maktaduai 90 vel an phut niin a lang. French football news lam ten an tarlan danah Gianluigi Donnarumma point thu thar a rawn nei ve leh ta a, contract thar chungchangah tunkar chhung hian Paris Saint-Germain in an inbiak tur thu tarlan an ni. Chutih rual chuan contract a ziah hma ngei hian Chelsea lam chuan hminpui an tum ve niin a lang mek bawk a, Chelsea lam hian in goalkeeper thar seng loh an tumna kawngah Donnarumma hi an awh thu an lo sawi tawh a ni. Donnarumma hian season khat daih bak contract a nei tawh lova, contract thar a ziak loh a nih chuan Chelsea lam rim te pawh hi a nam chho tan tur a ngaih a ni. Liverpool team tana lo inlan tawh Ryan Babel point thu thar a rawn nei a, Xabi Alonso enkawl mek Real Madrid team lamah Konate luh tum tlat chu a ngaihdan a rawn sawi. Ryan Babel chuan, Konate hian Real Madrid zawm a chak em em a, ka hmangaih Liverpool team chhuahsan a duh thu a sawi mek a ni. Hei hi thil tha lo tak a ni a, Liverpool team chhuahsanin Real Madrid hi va zawm ta se hmun a va chang kherin ka ring lo va, chuvang chuan Liverpool team chhuahsana Real Madrid pan ngawt hi a finthlak lovin ka hria tiin a sawi zui bawk. Footballer ropui football khelh chawlhsan tawh Ronaldo Nazario point thu thar a rawn nei a, Brazil legend Nazario chuan Lionel Messi hi player ropui tak a ni a, FIFA World Cup khelh leh mai turah pawh an ram team tan a inlan a nih chuan kum thara khelh tur World Cup ah pawh an ram team hi an champion leh ngei ang. Argentina team hi an tha tawk lo tiin an sawi thin a, Messi chauh lo pawh hi quality nei tha tak tak an awm mek a ni. Messi a awm phei chuanin beiseina lian tak an nei ang a, World Cup no mawi a zawna chawi thei turin an tha tawk e tiin a sawi zui bawk. Manchester United player Bruno Fernandes chuan thu thar a rawn nei a, an striker lak luh thar Cunha chu tha a tih thu a sawi. Bruno Fernandes chuan ani hi striker tha tak a ni a, quality ropui tak a nei bawk. A football chanchin chapter thar ziak turin helai hmun hi a rawn pan a, tha takin a ziah theih ngei pawh ka ring a ni. Season thar lam awm tur Season thar lo awm tur hi a ni vang hin kan nghak hlel tawh hle tiin a sawi. Leny Yoro pawhin a lakah beiseina sang tak a neih thu a sawi ve tawh bawk. Chelsea team tana ropui taka lo inlan tawh Gary Cahill pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Chelsea team ina an seng luh thar tak Liam Delap chungchangah a ngaihdan a rawn sawi. Gary Cahill chuan thil chiang sa a ni a, Chelsea team in Liam Delap an seng lut hi thil lawmawm tak a ni. Ani hi striker tha tak kan tih zing ami a ni a, Premier League ah a that zia kan hriat chian sa a ni bawk. Goal a khung thei a, a palian a, a nawrna em em bawk. Cole Palmer nen pawh hian season thar lo awm turah an inkawp fuh viauin ka ring a, Cole Palmer hi han thlir ta ila, season liam ta Chelsea tana goal khung tam ber a ni a, chutih rualin midfielder a ni a, midfielder a innghah reng hi a fuh loh chang a awm thin a ni. Season tharah chuan Liam Delap an nei tawh dawn a, goal tam zawk pawh he team hian an khung ngei ka ring tiin a sawi. Arsenal lam pawhin tun kar chhung hian Noni Madueke chu an seng luh tur thu puan chian a ni ta a, Fabrizio Romano-a'n a tarlan danah phei chuanin darkar 24 chhungin Madueke hian Arsenal team a zawm dawn ta a ni. Arsenal leh Chelsea te hi Madueke manah pau million 48 Edson pau million pali awm turin an inrem fel tawh a, medical test vawiin velah hian a paltlang tura ngaih a ni a, darkar 24 chhungin Arsenal hian an seng loh thu an puang dawn ta a ang hle. Galatasaray leh Napoli te Victor Osimhen chungchangah an inrem hlei thei meuh lo va, hemi hi Liverpool chuan hman tangkai an rawn tum ta a ang hle. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danah Liverpool lam chuan Victor Osimhen hi seng luh an hreh loh thu an rawn sawi ve ta niin a lang a, seng luh an tum ta a ang hle. A awmzia chu Galatasaray hi hijack an tum tina leh chu tun dinhmunah Osimhen-a hlutna hi Euro maktaduai 70 vel lai ni tura ngaih a ni thung. Barcelona team tana inlan mek Raphinha pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, social media kaltlangin Ballon d'Or dawng tura a rin ber a rawn sawi. Raphinha chuan ka ngaihdan hi tlang takin han sawi ta ila, ka teammate te hi ka duhsak bik chuang lova, Season liam ta an hman dan te en chuanin Ousmane Dembele hi Ballon d'Or dawng tur chuan a khan ber a, phu pawh a phu ber e. Ani hian a dawng a nih chuan kan lawmpui em em ang tiin Raphinha chuan a sawi. English Premier League club te tana lawmna thlen turin Paris Saint-Germain chuan Club World Cup final khel zawh a nih hnu khan an player kawl lai eng emaw zat chu chhuah tir an phal thu an sawi nghal niin a lang a. Hemi chungchang hi Independent News lamin a tarlan danah Paris Saint-Germain hian Goncalo Ramos, Lee Kang-in mai bakah Lucas Hernandez te chu chhuahtir an phal ta niin a lang a, anmahni duhtu Premier League club te tan hei hi thu lawmawm tak ni tur a ngaih a ni. Alexander Isak pawhin thu thar a nei a, Alexander Isak pawhin thu thar a nei ve leh ta a, The Independent News lamin a tarlan danah Isak hi tun dinhmunah Liverpool mai bakah Arsenal, Barcelona leh Real Madrid bakah Paris Saint-Germain te chuan seng luh an duh thu an sawi ve leh ta niin a lang a, Swedish striker hian season thar lamah chuan club thar a zawm ngei a rinawm ta hle. Real Madrid lam pawhin thu thar an nei ve leh ta a, team tawkin a tarlan danah Real Madrid hian Alexis Mac Allister chu seng luh an tum thu tarlan a ni ve leh ta tlat mai a, Liverpool in a man zat atana an chhiar chu tam hle mah se, dawr chin an tum thu team tawk hian an tarlang ta a ni. A transfer thuleng hi a ngaihnawm chho viau te pawhin a rinawm. German champion Bayern Munich lam pawhin thu thar an nei a, nizan lamah khan Chelsea atangin Christopher Nkunku leh Malo Gusto te chu seng luh an tum thu puan a ni a, anni seng lut tur hian sum pawh theh chhuah nual an tum thu sawi a ni. The Sun in a tarlan danah Gusto leh Nkunku te hi Chelsea hian hralh an phal tawh niin a lang a, a transfer thuleng hi a ngaihnawm chho viau te pawhin a rinawm. Patrice Evra pawhin thu thar a rawn nei a, media ten an kawmnaah Sir Alex Ferguson-a'n United team a chhuah hma kar hnih vel khan min hmu a, chumi a a thil sawi chu he team hi hun rei tak enkawl ka la do a, chumi tan chuan sum pawh ka mamawh a ni. Chuti rualin club hotute hian chutiang zat chu min pe duh lo va, Ronaldo leh Gareth Bale te hian kan team rawn zawm an hreh tawh lo va, chu chu thil chiang a ni. Amaherawh chu, anni seng lut tur hi chuan pound million 200 vel a ngai dawn a, club hotute hian chu chu min pe phal lo va, Club tute hian sumdawn bak an ngaihtuah tawh lo tiin min hrilh. Hemi hnu rei lo te hian he team hi a chhuahsan zui ta a. Sir Alex khan United team hi chhuahsan ngawr ngawr tum a ni lo va, club hotute laka a lungawi loh vanga chhuak a ni tiin Evra chuan a sawi. Lamine Yamal pawhin thu thar a nei a, media ten an kawmnaah kum 18 mi ka ni ve ta a, lo thlir vang vang ula, Champions League hi a in dik takah a kir leh tawh dawn e, season thar lo nghak ula, UEFA Champions League te inelna hrang hrang te hi a in dik tak Barcelona a rawn kir leh ang tiin a sawi. Awle hati chin ha tun tum atan ni ta mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lam han tan min han lakpui leh ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.